tàu chong run chanela kalau lom le vek cheu he kan channel hi khongaya min lo subscribe saka midang tena anlo share dar zawzel thihna na min lo share sak ve cheu turin kan soma cheu tun tuma chuan English movie munam tak mai kan thlir ho le don ani Cherryfold Virginia khutai pona chuan in ngai zong pahni Rothar Bar le Stacy te chuan car chunga hunnuam tak an lo mangdun meka Stacy chu anom sam chialo wangin car pona chuan chuakin pona chuan adinga road chuan ron themin an car chunga bok chuan an lut le a anin hnim nai le to viau mai chuti lai chuan an hnunga karun tan pakhat chuan ron ti boin road chu ati thin rim dewa ti chuan chu car chu awapan pheita a chu car atang chuan meicha pakhat samdum hi aron chuaka athom no po dum vek chuan a in thuamani chunu chuan road chu aron bei thut maya Stacy chuan a hmu vele car chu kalkal ma se road chu aron let le awang chuan car chu a hong le ta a ma se road a hliam tua ron lu le ma chuan chunu chu ron lang le in aron that ta a Stacy po chu ron manin a that chui ve ngal bok chuti lai chuan judi le abial pa keli po chuan kara hun an lo mang ve me ka thil engemaw awangin anin ti thiam lova judi chuan a ho san ta dei mai judi chu lungoi lo tak chuan ho in anu chu pona hian alo uma in chung chulut ngalin apa chu an kho sarif chuan alen chua a ho tlai lu ka fangin alo hau zui le ngala atuka chuan serif brand le a deputy chuan rod le Stacy tual thihna chu an chui zui ngala an ruang an hmu chuan an ruanga chuan virgin ti alo injia khiau mai an college lama chuan lokalin an classmate le an zirtir tu te chu an khom kual boka an ho tu pa Leonard Maliston chuan mipui hnena akim changthei ang bera puang zara mipui te himna ngai tu tur chuan angena ma se brand chuan azong zong atarlan chu adu chielawa zirlai te chuan an thil hriat ang te chu police te hnena shil zung zung turin atia chutia zirlai ten thingpui te ina anzol thup lai chuan zirlai pakhat any dewal chuan abial pahlui chu engemaw wang chuan aron bei chiam mai zana chuan Mr. Duel tenu pa chu pona an chuaka mei chesam dumi churon langin an kongkhar chu aron kikani ani tleiro virgin chuan kongka chu hongdu lovin abia ma se kongkhar atang chuan chunu chuan aron mantlat mai anit nu le pa te churon ho in an fan ruang chu an hmuta a an au chel chu mai ani serif brand chuan afanu judi chu mani inven dan tur alo zirtir meka chuti lai chuan phone call dongin anau te chuan tual thihna aom thu hi an ron thrila ti chuan tual thana hmuna chuan vakal ngalin an zir chiang ta a brand chuan chu tual thatu chuan tleiro la virgin ho chu abitum bik ti a re chuak ta a ina a ho nu chuan afanu judi chu bi in keni nen chuan anin ngai zong em ti te chu azota judi chuan mi pat mei chiat na a man pui du lo wangin keni chuan anin thenre thu apa a shilve mai boka brand chuan a hlau thong rodewa ma se afanu chu fakin a chua santa atuka chuan brand le anau te chuan medical report te chu endikin chu tual thatu chuan a tha te chu apong sual ngai lawa tin virgin zel an nipok ti chu a shele zel college student nu le pa te zong zong chu kau khomin chu tual thina chanchin chu puandar an tuma ma se principal Thomas Sessler chuan an college ming chia theina ani awangin tilau tur chuan aron ngen na a ma se brand chuan akal tlang puita thawani meeting chu tran ni in chu poi khoi tu khosak dan maksak ta chu brand chuan a soi so nu in nu le pa te ngai dan chu ain ang lauta nuai maya an boy zota chutia nu le pa ho an boy lai chuan judi le team chuan lo en ve rengin makanti mel hle a team chuan tu emo biak tu ane wang chuan judi phone chu a man saka in hnoilama akal thani athang reitak e mawang chuan judi chuan ron zongin a humai lawa ma se nakina chuan judi chuan arwang chu mutamai hlawin atlan chekngala atlan chiat na lama meiche samdumi chutongin chunu chuan a chu thluder mai le ngal lep lama chuan judi chu hnuk lotin amal puya virgin ti thu zia le alo tuma ma se judi chu lo har chuakin chu samdumi chu a beile ta a ti chuan samdumi chu atitlu ve thei hlo mai ti chuan judi chu tlan chekngalin apa le nu le pa then khat chu lo man dingin a hlau kher maya brand chuan samdumi churon zong ma se
amu ma chuan alo in sa seng man lovani police station a chuan Judy chuan samdum mel om dan vel te chu a han sila alem chu an lo ziak zel bok an zia zo nu chuan an en lai maya Judy chuan apa le an principal ten kumsom ni pangakal ta a meiche pakhat bota Laura Lizerman an zon chua chu shein angai thlave renga apa chuan Laura chu angati thua soini Tom Sisler chuan chunu chu aron let arin to lo thu brand alo shil thunga Judy chu anu chuan ron lamin aron hruai ho a an college zirlai ten party ro pui tak an nei tur thu chu aron shila tual thatu chuan Virgin Lir atum sia ti chuan college no pang ho chuan a hu hawa Virgin hon run pui nei an lo ro chu ni in principal po chuan chu thu chu alo sheve thuaya zirlai te chu thil chu ti lo tur chuan warning a pe nge bok ma se zirlai te chuan an lau kher mai zirlai te chu an phur hle zoka an lam suaw mai ani party don zan chuan Judy chuan anu nena Laura chungchang chu azota ma se anu chuan asoi thadu vaklo chuti lai chuan brand chuan anaw nena zirlai te party nei na hmun zong chuak tur chuan alo ti a ani chuan West Virginia lama ti tur anaya wanga akal tur thu ashil bok Judy chuan chanchin buhlue tang chuan Laura Lizerman chu an college alu to thin ti chu a hre chuaka kum engemaw zat kalta bawani thu a hria chuan anu chu azot le ta ti chuan anu chuan zep thei to lovin a shil ta a Laura chu mi pa pali in pong swarunin an zinga pahnih chu apa le an college principal Tom Sisler te chu an ni nge a diktak chuan apa chuan in tel velo chu adu a ma se a thian te chuan an tilui tlat siani ma se chung thil te swal tu te chu chung ko hausa tak vekami an ni awangin police te chuan ina an man mi alo thu chu a shila brand chuan Laura in rausan to chu vapanin uluk takin a ena in hnuai chuan no te bom awa hmuwa ti chuan Laura chu rain fa anei ani ti a hre chuaka anu le pala ka thin rim tak chuan Judy chu a chuak le a keni in lama chuan kalin mut puya vasom ma se an ti dun lai chuan thuin bat swalin anin thiam lo le a Judy chuan keni in chu a chua san le ta ani brand chuan Tom Sisler in chu awatlo a ma se aruang chu awa muthung achala chuan engemaw hi alo in ziak le boka chutia ruang a en ring lai chuan tu ti hriat lo chuan aron vot thuder mai chuti lai chuan college zirlai te chuan party chulo nei mekin an lo fuan khom theu maya an kopui tur theu te chu thlangin an lo hlim hle chuti lai chuan Judy chuan an English teacher Marliston in lam chu panin alo pui meka thingrem lian tak chu in hnuai lama an da thlani chu thingrem chunga chuan apa chu a omani ti a hreta a abula chuan samlem meiche samdumi wa thin chu a hmubok tua that tu chu tu dang ni lovin an zirtir tu pa Marliston ngei chu alo ni a chet le ma chuan Marliston chuan a hnek thutop mai le lama chuan zirlai te chuan nuam an lo tol meka Judy le apa ero chu phuar be ni in Marliston in hnuaya chuan an lo muthung Marliston chuan makeup a in hnoi hler maya brand chu Laura chungchang soi tur chuan atilui ta brand chuan afanu chu tinalo tur chuan angen loma Judy chuan thinrim takin anu in engkima shil thu alo soi ve bok ti chuan brand chuan tun hma thil thleng chu a soi ta a zirlai no pang pali te chuan an zirlai pui pakhat chu an lo hual meka brand ero azurui chu leia alet der thung midang chuan an lo cheinom na mek thunga Laurai chu zu in lui tirin an puar beta an pong swal ron tani brand po chu an ti lui tir ve boka Marliston chuan brand le Laura chu anin ngai zon thu aron suya a hnai ngam lo nan chu tianga che chu ni in a soi ve bok ama ngei chu brand of a son ani thu a suya chu tiang thil a thlen nu chuan Laura chu aril ruan na hle a tu fa ber nge a pai po a shet ta si lo ti chuan an mit rong ain an ema wang chuan Marliston chuan brand of fa nge ni chu a in ring ta a Marliston chuan anu la ka che tho tu chung mi hausa te haula ka chuan phubalak chu atum ta ni Judy malpuya chuan thil zia atum le lai tak chuan keni chuan kong khar churon kikin rang takin an ka atuam sak thuaya pona keni lo om chuan a in bula Judy cycle la om thu ron soin Marliston chuan Judy chu alo kal lo thu alo soi thung
ma se makeup alo in noi awang le lipstick te alo in noi awang chuan Kenny chuan ring hlelin in chunga chuan alut luya Marliston chuan kongka chu in chung lama akal mak mai Brent chuan thil ti tlu in Kenny chuan an omna chu a hre theita a an pani chuan a phela a chhuwa ta bok chuti lai chuan Marliston chuan hreipui kekin kongkhar chu aron ti chia a chunga chuan lutin an ni chu a bei zui bok Brent nen chuan in sualin chuti lai chuan Kenny le Judy te chu an tlan chengal boka Brent chu Marliston chuan hreipui chuan a chek hlum ta ni Kenny le Judy chu tlan zelin Marliston chuan aron zui boka ti chuan manmo takin an tlan zela party na hmun chu an vathleng ta hlol mai police pakhat chu hmu in thil om zia an soilai chuan Marliston chu aron lang chun zom ngala police pa chu aron bei a that le ta mak mai Judy te chu tlan chele zelin Marliston po chuan aron zui ve zel boka zirlai te tom khom na po chu aron thleng hlol mai zirlai te po chu an lo in nim nai hlom khop maya Judy chuan thil om zia chu hril nga thuain a soilai chuan Marliston chu aron lang le a zirlai te chu aron bei ta chiam mai zirlai te chu an dal buai zauta a then tlan chiat an tuma a then an birubok Judy chu Marliston chuan ron manin Kenny chuan aron chana Kenny chu na takin a hliam zui Judy chuan Marliston chu nam vakin bathlara atla liama palzuma tak chuan in thilin che theilo chuan a om ta reng mai zirlai te chuan a thi ngei churingin an bial lai laya zirlai pakhat chuan asam lem chu phi thlak sakin chuti lai chuan aron harle thuta ma se midang atinat le ma chuan police pakhat chuan aron kap lum ta ni atuka chuan police mun puya chuan Judy chu thuzo fi ani in apa te thurup chu azep tlang ta shrama apa in nam hloi na chanchin reng chu atar lang du ta bik lavani ti chuan an nu fa chuan police station chu an chhuwa san ta a Judy chu hoilet la in laurai ni om tak chu basa chuan awa mule shrama khopui lai a lui luang lai chu aron senta phut mai ti chuan movie chu atop ta ole ka channel lo thlir tu te in zawai chunga lom thu ka soya min lo thlir sak le zel tur point ka ngen ngal chewa tin ka channel min na subscribe lo te khan khongeya subscribe button kha min lo hmai sak zel turin ka som chewa video kan lo da apiang te a hmu nom in ti zong ani le ni lo te kan hriat theinan comment section lampa khan min lo hnu che sak ve theu do nia thlir tu zong te in zawain mangtha mutui ni man nuam vek ule